Chhawntawn mihrang Pasaltha Ralzika Bungthumna Ziaktu Sangtea Renthlei A chhiartu hi RK a tlau ka ni e. Valupa Darkhupa chuan, Ni e, a rana rana lo. Hnehna kan chang ang nge, chang lo ang tih lah hriat va ni suh. Amaherawh chu, Buanmual tlangval te hi tu khaw lakah mah a meikhup zawk kan ni ngai lo vang, a han tih chhunzawm ve leh a. Chumi hnu chuan titi dangah pakaiin thil hrang hrang an sawi kual a. Leng hnar ar an khuang tan ta maw tihah chuan Zawlbuk a lo chuang kai te pawh chu an ṭin dar zui a. Leng i run chuang kai tlangval te pawh rawn haw phak phakin an mu zui ta a. A tuk khua a lo var a, Buanmual tlangval te chuan an hma lawka an thil hmachhawn tur chu hre rengin an hriam an chei tha sauh sauh hlawm a. Thingluang zu a che chhuak ve lem lo tur tan pawh khua leh khua in ep a, boruak tang et awt han hip meuh chuan duh loh leh rin loh thleng thlenga thil awm thei a ni tih an hriat avangin mahni hriam theuh an chei hnum hlarh hlarh hlawm a. An hun tiam ni a lo thleng a, Vanglui lam pan tur Buanmual tlangval te chuan Lalmual lam pan hmasa zetin Buanmual lal Saithangrenga leh a upa te pawh lal luhka ah Vanglui lam chuangkai turin an lo inpeih ve at tawh mai a. Buanmual tlangval ten Lalmual an chuangkai kim thawkhat tawh tihah chuan Lal Saithangrenga chuan a aw a han thian khak khak a. Chumi hnuah tlem a hma lama rawn pen chhuakin, Khaile, Vawiinah hian Buanmual khaw hma lam hun zawng zawng hril thei, hun pawimawh kan hmachhawn dawn tih chu kan hre tlang vekin ka ring a. Kan hnung liam ta mai a, Lungbuang pasal tha leh a ṭhuihhruai ten Buanmual khua min rawn luh chilh dan pawh kan hre tlang vek a. Chuti chunga kan thiam loh leh kan dai hmasak pawh ni hauh lo a. Lungbuang hovin thutawp an rawn zial dan pawh kan hriat vek kha. Vawiinah hian Buanmual khaw tana ding tur ten in thei tawp chhuah turin ka duh cheu a. Kan kutah Buanmual khua leh a mipui nunaute hma khaw hun zawng zawng a awm a ni tih hria ula. A tul a nih phawt chuan thisen far ral raih thlengin Buanmual khua leh a mipuite tan kan tang dawn lawm ni. A han tih chuan Buanmual tlangval te chu an haw haw zui hluah hluah a. Chumi hnuah chuan Vanglui lam pan chuan an liam zui ta nguah nguah a. Buanmual tlangval ten Vanglui kuam an chuan kai hmain Lungbuang val ten an thlen khalh a ni tih hriat takin Buanmual tlangval ten Vanglui lam pana mual dung an rawn zawh thlak mek lai chuan haw haw hulh hulh chungin an lo chhawn a. Chutia lungbuang lamin thawm an rawn chhuah takah chuan Buanmual tlangval te pawhin an kimki bik hauh lo a ni tih lantirin Vanglui kuam khawk rum rum khawp chuan an au thawm zui hulh hulh a. Ral khat atanga thawm inhriat pawh phakah an awm phat atanga an thawm han chhuah dan atang reng pawhin a tu amah mah chu an inhlau dawn hauh lo tih a chiang reng mai. Buanmual val ten Vanglui kuam an rawn chuang chhuak ve chiah mai phei chu. Ngam leh ngam, cho leh cho, thi ngam lupu a mahni khaw tan a rawn pen chhuak ve ve an ni bawk a. Buanmual leh Lungbuang tlangval te chu thinrim hmai sen inhmuhin lui kam tawn tawn atang chuan an in au tawn tuar tuar a. Tawngkam phawk phawhraw fe fe a lo in au lawng lawng tawk lah bo lo. Sirthang ngaw lut tura Vanglui kan pheina atana an hman ber. Tat kawngkung a tlukna rei tawh avanga a phawchin phei chu mawih ral vek tawh. A ril chauh luikam lehlama inkhang kai uai hmawr tawn tawnah chuan an in ep ut tawh mai. Lungbuang lal Chawngsika chu ring leng lawnga rawl rawn chhuihin, Buanmual lam kha in inpeih ve tawh emaw chu? Nge ni kalkawnga in rawn chau der zawk? In hahdam hun kan han nghak leh rih dawn em ni? A rawn ti lung lung a. Lal Saithangrenga chuan fiah leng lawng a lo chhang zui ve nghal zatin, Chilpik phak leka hla kal turin Buanmual tlangval te hi kan chau ngai lo ve. Lungbuang tlangval te mah an inring tawh a nih ngai chuan Buanmual tlangval te chu chem humin thingluang chungah kan rawn zuang kai nghal e, a han ti lauh lauh a. An Lalpa thusawi zuah rual rual chuan Buanmual pasaltha Chawngmanga chu tat kawng luang chungah chuan a zuang kai nghal nalh a. Lungbuang tlangval te lam chu hawiin a ngamfa chuan thingluang hmawr kha a rawn rap rawh u le a han ti fiak thak a. Lungbuang lam pawh an ngawi rei bik hauh lo. Thingluang hmawr leh lamah chuan lungbuang tlangval pakhat chu rawn zuang kai zui ve nghal chatin Pasaltha Chawngmanga lam pan chuan a rawn kal zui mial mial a. Chawngmanga chuan chu pa thingluang rawn zawh mek chu a mitah tak fim ker kawr a lo enin chu pa mitmeng dawi zep zet a hawi tawn zawk zawk a thingluang zawh a a rawn kal phei lai mek a, a kaiza tha khur dat dat chu Chawngmanga chuan a hmuh hmaih hauh lo. Lungbuang tlangval chu rawn kal hnai zelin engkhaw sawi set set lovin zei fahran lo hian Chawngmanga chu a rawn sat zui ve nghal puat a. Chawngmanga chuan a chem vai chu awlsam taka lo bumin chu pa nak thawl zawnah chuan a han vai zui nghal pawp mai. Mahse chu pa chu lo tawlhsawn ve durin Chawngmanga chem chu lo bum hman tawk ve chiahin a piah deuhah chuan a ding khur der der a. Chu chu Chawngmanga chuan hmu rengin chu pa a rawn che chhuak leh tur kaihza tha khur dar dar reng pawh chu a la hmuh hmaih chuang lo. Chawngmanga lam pan chuan rawn pen chhuak zui ve lehin a chem chu a lu chung lamah a lek kang nghal vu a. A sah phakna chin a rawn thlen ve leh chuan Chawngmanga chu sah a han tum ve ngial na. Tuan ranah Chawngmanga chu tluk hlawl hek lo le. Lungbuang tlangval nak thawlah chuan Chawngmanga chuan a chempui tlum thaih khawpin a han sat zui nghaih mai a. Chu pa chu thingluang hnuai lamah chuan a tla thla zawi nawk a. Lei a thlen meuh chuan a thi fel der tawh niin a lang. Buanmual tlangval te chu an au khawk ruih ruih a. A nau thawm chuan Vanglui kuam chu a khat muah muah mai hian a hriat a. A chanchhe zawk chanchang ni mah se Lungbuang lal Chawngsika leh a khaw tlangval te chu an hawi her a danglamna a awm hauh lo. Chawngmanga thingluang atanga a rawn chhuk mek lai chuan Rohnika chu thingluangah chuan a rawn chuangkai zui ve nghal zat a. An khaw pasal tha phanchang zawk te hmakhalh ah Thingluanga chuan kai a tum hauh lo a ni tih hriat takin Ralzika chuan an khaw pasal tha te che vel chu mit khap hauh lovin a lo thlir reng a. Thingluanga chuan kai chu hrehna leh hlauhna pakhat mah a nei lo va, a pa zilh fo na hre rengin pasal tha phanchang zawk te hmakhalh lo turin a insum rih mai zawk a ni. Lungbuang tlangval pakhat thingluang atanga pasal tha Chawngmangan a sah tlak tawh avangin Buanmual tlangval te chu an phur hluah hluah tawh khawp mai a. Pasal tha Rohnikan thingluang a han zawh kai te chu rawl tawp tawpin an au lauh lauh hlawm a. Lungbuang tlangval pakhat chu zawi awi raih hian thingluangah chuan a rawn lawn kai zui ve nghal mai bawk a. Mahse chu thingluang zawhtu nih chu a chak hauh lo va ni tih a mitmeng atang chuan a lang reng mai. Loh theih lohna avanga thingluang a rawn chuangkai ve hram hram chu a ang ber zawk a. Pasaltha Rohnika chuan rawn pan phei nghal vutin Lungbuang tlangval lam hawi chuan a chem chu a vai nghal zawt zawt a. Lungbuang tlangval thingluang rawn chuangkai chauh chu a hnung tawlh nghal hawn hawn a. Thingluang chu rap pialin hnuai lamah a thum zui dawt a. Chutia a hmachhawn pa kut pawh a thlak hman hmaah leiah a tla thla ngawt mai chu Pasaltha Rohnika chuan a au zuiin, Rawn lawn leh teh, sazu chhutiat em pawh kan inhliam hman hmaah i tlak ngawt mai le, a han tih zui ngial pawhin Lungbuang tlangval chuan thingluang chu a rawn zawh nawn ngam tawh der lo. Pasaltha Rohnika chuan chil han chhak khum zui thawtin dawi lutuk a ti hluk a. Thingluang atang chuan a chhuk zui ve ta. Pasaltha Chalzawna chu rawn thleng vein Rohnika'n lei a rawn rah rual chuan thingluang chungah chuan a rawn inper kai zui nalh a. Lungbuang tlangval thingluang hmawr lehlam a rawn chuang kai ve mek hmel a han hmuh chuan Ralzika chu a ngaih a tha ta hauh lo. An pian leh an chezia en mai pawhin lungbuang tlangval thingluanga rawn chuang kai tawh te leh tuna chuang kai mek te chu pasal tha ni lovin bel val val a val ve satliah mai niin an lang tlat. Khawkhat aiawha chutiang mi pen chhuak hmasa tura an rawn tir chhuak ngawt mai chuan a ngaih ti tha lovin. Lungbuang ho chuan ruahmanna dang an nei ngei a nih a ring zui ta tlat a. Heti mek lai hian Buanmual tlangval tam zawk chu an khaw pasal tha te hma a lungbuang tlangval pahnih lai maiin a han tlawm zui leh tak avang khan a hma zawng aiin an phur leh zual tawh a, chawlh lai lawk pawh awm hauh lovin an au hulh hulh reng mai si a. Thil awm dan leh thil thleng mek chu chikna chang pawh an lo hre mang hlawm lova. Mi tawng maw, khawi hmunah pawh awm se ngawi renga thil chik ru tlat thin. Ralzika erawh in lungbuang tlangval te, an khaw pasal tha te lakah an duap lutuk mai te chuan ngaihthat lohna a siam letling ta zawk tlat mai. Vanglui kuam an awmna atanga hmuh theih chin chu uluk taka thlek kualin Heti mek lai hian Pasaltha Chalzawna chuan a khingpui pa chu a lu bung hmawk khawp a satin chu pa taksa leh lu chuan hnuai lam kawr kuam chu a deng ri thla zui dup a. Buanmual tlangval te phur tawh leileng lah chuan engmah an chik ve der si lo. Vanglui kam leh lam lungbuang ram lam mual pang awih tlana sawntlung pawng Lian tha zet mai phen atang chuan silai kaw hmawrin Buanmual tlangval lam a hawi fur mai a ni tih lah chu tumahin an hre hek lo. Lungbuang upa, upa Kawla ruahmanna ang khan Lalchawngsika hian a khaw pasal tha te bakah tlangval silai kap thiam deuh nia an hriat te chu Sawntlung el zawlah hian Biruk tirin Buanmual pasaltha pathum an rawn pen chhuah tak hnuah chuan an silai kaw hmawrin a tinzawn tur mi pathum te chu an thlang fel der tawh mai. Chutia eng emaw tak rinhlelh rukna neia ralzika hawi kual chuan Nisa-in lui kuam a rawn chhun avanga an hma lam mual dung tan tira thil eng emaw phe zeuh chu a hmu ta chiah. Chu lam hawia a mit a han len zui tak vang vangah chuan chulai hmuna thil thleng awm chu a chhui zawn thiam nghal mai a. Chu chu lungbuang pasal tha te pen chhuak lova tlangval awm nem zawk an rawn pen chhuah tir chhan ni ngeiin a hre zui ta. Buanmual tlangval phu suau suau karah chuan Valupa Darkhupa lam hawia tawlh hnai pheiin Valupa Darkhupa bulah chuan a han thu a. Zawi sap hian Valupa, thil awm dan hi a dik hauh lo. Kan hma lam mual dung saw han en chhin teh. Sawlai sawn tlung elah sawn mi thenkhat biruin kan lam hawiin an silai an chher chhuan fur mai niin ka hria. A han tih chuan Valupa Darkhupa chu a ngawi zui vang vang a. Ralzikana kawng hmuhna lam chu enin Mualdung intanna hmun awi tlan laiah sawntlung lian tha ang reng tak bul vela hnim din kual dan chu a thlek zui vang vang a. Chutih lai chuan muangchangin sawntlung pangper lam atang chuan silai ngul rawn inhawlh lawr da da pawh chu a hmu zui nghal zat a. Lungbuang ho thangkamah an awh teuh zia pawh a hrethiam zui nghal a. Tin, tuna an dinhmun chu an hriat phak bakin a lo chepin lungbuang ho thang an dai per teuh zia hrethiam zui nghalin ruahmanna dang an neih vat a ngai a ni tih pawh a hrethiam nghal zat mai bawk a. Ralzika chu han hrilh ru zuiin chumi hnuah chuan Ralzika leh Buanmual tlangval sawmrual dangte chu in lam pan tur ni awm takin Buanmual ram valchin lam hawi chuan an kal zui ta a. Lui kam lehlam atang hmuh theih loh chinah chuan Vanglui lam hawiah kawi thla lehin thlang fe ah Vanglui chu an kan phei a, chuta tang chuan lui kam mual tawn tira sawntlung ding lurh mai lam pan chuan fimkhur leh thawm chhuah tlem thei ang bera tawlh hnai hret hretin Buanmual tlangval te lam hawiah an silai lek mek tu Lungbuang pasaltha te hnung lamah chuan rawn tawlh kaiin Sawntlung lian tha nelh nawlh phenah silai nena inring sa reng a lo awm. Lungbuang pasal tha ho hnung lamah chuan ṭan hmun an khuar zui ve ta a. Lungbuang pasal tha te chu silai hmet puak nghal thei turin an inring pen pawn hlawm kher mai. Chutih mek laiin Val upa Darkhupa chuan an khaw lal Saithangrenga leh a upa te chu bekbawr sapin Lal Saithangrenga leh a upa te pawh chu an inthiar fihlim zui nghal a. Chutia Buanmual lal leh upa te an inthiar fihlim ta daih mai chu Lalchawngsika chuan a lo hmu ve vek a. Buanmual ho chuan eng emaw tak hriat an nei a ni ang tih a ring thiam nghal a. Amah leh a upa te pawh an inthiar fihlim zui ve ta. Lalchawngsika leh a upa te an inthiar fihlim rual chuan Lungbuang pasal tha rual. Sawntlung phen atanga rem veng vawnga buanmual tlangval te lo tin zawn sa reng tawh te chuan an silai hmeh puah hun a ni tih hrethiamin silai pakhat chu a puak zui nghal thawr a. Thingluang chunga chuang kai mek Buanmual pasaltha Chalzawna chu silai mu chuan a deng fuh ngei a ni tih hriat zet hian a bu nghal ngawi a. Hnuai lam kawr kuamah chuan a tla thla zui dawt a. Buanmual tlangval te chuan bumin an awm tih an hrethiam nghal mai. Phen tur zawngin an tlan darh nghal suau a. Silai danga pua leh hma chiah chuan lungbuang pasal tha te hnung lam atang chuan thawm rawn chhuakin Buanmual tlangval sawm chuang zet chu an rawn tlan dawk zawk zawk a. Sawntlung el zawl a tan hmun lo rem lungbuang pasal tha te lam hawi chuan an rawn zuang dawk nghal zawk zawk a. Lungbuang pasal tha ten an silai an hmeh puah hman hmain Sawntlung bul zawl chu an rawn thleng zui ruak a. An inpawmchilh zui chu a ni der tawh mai. Lungbuang pasal tha rual te pawhin silai hman a thei dawn loh tih hriain an chem an phawrh zui ve nghal zat a. Chempui inkhak ri chhawk chhawk riin a rawn chhunzawm nghal zat mai bawk. Khatia lungbuang lamin silai an rawn hmeh puah tak avanga Buanmual tlangval tlan dar te chu Valupa Darkhupa chuan au khawmin, Luikam lehlamah sawn kai phei ang aw! Tiin au lauh lauh chungin Vanglui kam ko atang chuan ral lehlam hawiin a zuang phei nghal dawr a. Valupa Darkhupan ral lehlama lungbuang tlangval te lam hawia a pen chhuah rual chuan Pasaltha Chawngmanga leh Rohnika pawh tlan chhuak zui ve nghalin an hnungah Buanmual tlangval ten an rawn zui ve nghal zat mai bawk a. Lungbuang tlangval te nen chuan an inpawmchilh zui ta rap rap mai le. Kar lovah Vanglui kam hmun zawlah chuan thisen a luang sen nghal ngei nguai mai. Ralzika te hoin lungbuang pasal tha te an bawhchilh ngawt mai chu an che fu teh chiam lo khawp mai. Lungbuang pasal tha ral hrat leh tawn hriat ngah tawh te hmaah chuan Buanmual tlangval mi sawm zinga panga chu an tlu fel der tawh a. Ralzika hmaah chuan Buanmual pasal tha pakhat chu tlu ve tawhin midang zawng erawh an la dam kim thap mai. Lungbuang lam chuan an tam hneh ta deuh bawk a, anmahni rawn bawhchilhtu Buanmual tlangval te chu an nawr tawlh zui hawn hawn ta mai le. Chu erawh Buanmual tlangval pasal tha nun chan zir mek Ralzika theihna pholangtu a ni ta thung. Lungbuang pasal tha rual ten ngam zet maia an nawr tawlh hawn hawn lai chuan, Kha, keimah hlei kut bula fapa Ralzika, lungbuang mi dawi zep, ar tial fin ho hmaah ka tawlh tawh lovang, ti au thawt chungin amah rawn bawh phei chiah tu lungbuang pasal tha chem rawn vai chhuahna ban chhawk tawk chiah chuan A chem chu rang zet maiin a han vai phei vuai a. Ralzika nghawngah taksa tuma chem rawn vai chhuak ni mah se, Ralzika chempui chuan a tum hmun a thleng hmasa zawk ta si a. Chu pa ban chu a kiu kawi hnuaiah Ralzika chem chuan a rawn sat chhawk hmawk a. A chem leh a kut bung lehlam chu lei charah a tla ri dat a. Ralzika chem rawn vai chhuah leh chuan chu pa lu chu a rawn lawk zui nghal lawp a. A lu bung lei a tla thum dawt chu um zuiin a taksa pawh chu leiah a tlu thum zui ve nghal chawrh a. Ralzika tan pawh inthlah dahna hman a awm hauh lo. Lungbuang ho chuan an tam hneh tawh a. Chutia an khaw pasal tha nunna laksaktu rawn bitum chatin mi pahnih chuan Ralzika chu an rawn bawhchilh zui ve nghal chat a. A sir tawn tawn atangin Ralzika zawnah an chempui chu an rawn fai nghal thuak thuak mai bawk. Mahse, Ralzika chuan hniak khat lek pawh hnung tawlh a tum tawh reng reng lo. Rang zeta chempui chu vai phe ve nghal zawk zawkin a sir tawn tawn atanga rawn sat tute chuan an theih tawp a rangin an chem vai chhuak mahse, Ralzika chem bak chu an sat fuh thei tlat lo. Kum lamah la nau viau mahse, Chutiang hunah pawh chuan rilru chi ai mi leh tal buai mai mai mi a ni hauh lo va ni tih tilang turin a vei lam atanga a rawn sattu chem a dan sak rual a, chu pa in a chem a lak let leh lai tak chuan Ralzika chu amah rawn sat zo chiah tu lamah chuan a pen hnai thut a. Chutia a awm hmun a sawn chiah chuan a ding lam atanga rawn sattu chem chu a pumpelh tir hman tawk chiah bawk. A rawn sat hmasatu zawk chu hnai zetah a va din chilin. Chem han lekna hun awm hek lo. Chu pa insiamrem tum rawn hawi phei chiah hnar kawnah tak chuan a lu in a tauh zui nghek a. Chumi rual deuh thaw chuan kun hniam zawkin a chem chu a sir pek zawngin a han vai thlawk zawk mai bawk a. Chu chuan a ding lam atanga rawn pan hnai leh chiah tu kaihza tha chu sah chhum sak thawtin chu pa chu a thingthi zui nghal nawk a. A rawn thingthi hniam chiah chu a hmai dung zawh zawngin a khabe hnuai lam atang chuan ral zika chemin a lo dawm zui siah mai si a. Chu pa khabe ruh kual chu a chhum thawt a. A duh ang taka ral zika'n tha a thawh thei bik lo chu A thih nghal mai lo chhan a ni a, mahse Ralzika chem rawn thlawk chhuak nawn leh sak chuan a bekbawrah a beng chung lam hlawi chhum tel thatin a rawn sat zui leh siah mai si a. Fanghma chhip lawk ang maiin a lu chu a chhum phei hmawrh a, thluak lang hungin a tlu thum zui dawt mai. Ralzika'n a hnar kawna a tauh sak pa erawh a hnar ruh sawm buai khawpa Ralzika khan a tauh avangin a hnar atanga thisen far zawih zawih chungin a lu a thing nawk nawk a, pai deuh chhur chhur chungin Ralzika chu a rawn bawh phei ve leh tak na, Ralzika tan harsatna a thlen lem lo. A chem rawn vai chhuah chu Ralzika chuan awlsam te a lo la levin a chem vai leu puat avanga a zak kau lai takah chuan Ralzika chuan rang fahranin a rawn sat thum no sat mai si a. Mengpual rawk rawk chungin a thingthi zui rawp a. Lungbuang pasaltha te hmachhawn leh tura insiam rem pahin Ralzika chuan a awm bawrah a rawn tlawh zui leh dawt a. Paih ang thlawpin Sawntlung el zawlah chuan a tlu phei thlawrh a, che zui leh tur a awm tawh lo. Pasaltha ral hrat leh kei ka ni intichin thiau mi pali zet ralzika kutah an tluk takah chuan Lungbuang pasaltha te chu mi paruk bak ding thei an awm ta bik lo va. Ralzika kut thlak rang leh ngaihtuahna fim kar reng mai bawk si lakah chuan an inveng zo ngang lo a ni ber mai e. Heti mek lai hian Vanglui kam hmun zawlah chuan lungbuang tlangval te ruang a thal phung tawh mai a. An ruahman dan ang khan thil kal tluang se chuan Buanmual pasaltha ho te chu an pasaltha te ngen mu tawng fuhin an tlu fai phiar ang a. Buanmual pasaltha Thakhau zual te an tluk fai vek chuan an tana huphurh awm leh tawrhhlelh awm khawpa theihna nei Buanmual tlangval zingah an awm hauh lo tur kha a ni a. Mahse Ralzika'n thil awm dan a hmuh atanga val upa Darkhupa ruahmanna siam chuan Lungbuang tlangvalte ruahmanna chu rawn ti sukukin Buanmual pasaltha Chawngmanga leh Rohnika te bakah val upa Darkhupa te chu damin an chhuak ta si a. Chu chu lungbuang tlangval te tan chuan mangchhia ang maia thil tha lo thlentu a ni ta. Lungbuang ho ruahmanna verther leh tenawm tak avanga khawi nghal bu tawn darh hlim ang maia kawlh far tawh Buanmual tlangval te lakah chuan an tang zo ngang lo a ni. Vanglui kam zawlah chuan Buanmual tlangval te chempui tawng fuhin an tlu zawih zawih a. A la dam chhun te pawh tang zui zel ngam lovin Buanmual tlangval te kutah chuan an inpe zui ta nge nge a. Sawntlung el zawl lamah erawh Lungbuang pasaltha khawkhat dai ngul ve meuh te chuan an hriam paih a inpek mai an tum bik aw zawng lo. Ralzika lakah mi pahnih tluk belh lehin mi pali chauh dam awm tawh mah se Buanmual tlangval paruk te hmaah chuan tlawm hmel an la pu bik reng reng lo. An kut a inpe lungbuang tlangval te an ṭhingṭhit ngawih ṭhup tawh laiah an chhak lama chem la inkhak ri chhak chhak ri an hriat rual chuan Buanmual tlangval eng emaw zat chu Sawntlung el zawl lam pan chuan an rawn tlan chho zui leh ta huk a. Buanmual tlangval pali te ruang lo let reng mai an rawn hmuh rual a, Ralzika te hovin lungbuang pasal tha te an lo hmachhawn mek an rawn hmuh chuan an rawn bawhchilh nghal huk a. Kar lovah lungbuang pasal tha te chu an tlu fai zui ta phiar a. Valupa Darkhupa chuan chulai sawntlung el zawla lungbuang pasal tha lo tlu kawkalh nuk mai te chu han enin, Heng ho chu lungbuang pasal tha chhuan vawr Tlangthang meuh khawpa hming tha te an nih hlawm hi. Daithanga, Vawmbaka. Kei chhuna te meuh pawhin an ngam loh buanmual valte an tawng ta nih hi le. Tiin ruang lo let phung mai chu an hmel en chiang pahin a kuai thal zui nghauh nghauh a. Chutih lai chuan Ralzika te nena lungbuang pasaltha te hnung lam atanga rawn nawr chilhtu te zinga mi Killiana chuan Ralzika hriam tawnga tlu vek an nih kha a lo ti ve vat a. Kiliana thusawi a han hriat chuan Valupa Darkhupa chuan a taksa leh a hmai bawr a thisen kaisen nuai chunga lo ding ngawi reng Ralzika chu a han thlek vang vang a. He nau zet hi zawng a mizia leh pawn lama a lan dan atanga tein an lo rinkhum nasa hle a ni tih chu a hre chiang ta telh telh mai. An khaw pasal tha phan chang Chawngmanga leh Rohnika te meuh pawhin hmachhawn se, a che sual zawkah an tang mai ang tih tur khawpa pasal tha tawn hriat ngah leh theihna nei. Lungbuang pasal tha chhuan vawr te chu pakhat mai pawh ni lo. Mi paruk lai mai chu Ralzika hmaah ding zo lovin an tlukhawm rui mai chu a ni si a le. Valupa Darkhupa chauh ni lo, Buanmual tlangval te pawhin mak an ti tlang a ni tih a lang reng mai. Khawkhat pasal tha chuan vawr mi paruk lai mai a rual a tuk zal thei Ralzika chu Buanmual tlangval te tana dah hniam thiang a ni tawh hauh lovang le. An khaw pasal tha leh tlangval ten engkim an chin fel tak hnuah chuan Lalsaithangrenga leh a upa te chuan Vanglui chu rawn kan pheiin Lalsaithangrenga chuan Khawiah nge Lungbuang Lalchawngsika leh a upa te kha hmun hla an kal lo tawp ang, khawi laia emaw an biru a ni ngei ang, han zawng teh u, lui kam zawlah hian rawn hnuk chhuak ang che u, a han ti bul ngat a. Buanmual tlangval te chuan Vanglui kam rai ruang hmun chu an dap zui nghal sung sung a. Reilo te ah lui hnar lam hawi a kal te chuan hetah hian an awm e, an rawn ti zui ta lang lang a. Lungbuang lal Chawngsika leh a upa te chu Buanmual tlangval te chuan an rawn nawr thla zui nawk nawk a. Lalsaithangrenga hmaah chuan an rawn dinpui zui ta a. Lalsaithangrenga chuan Lungbuang Lalchawngsika chu hnai set sawtah din chilin, Hetiang khawp hian a ni maw, kei leh ka khawmi leh sa te chungah hian i lo duh chhiat le? A ti dik lo hmasa zawk leh buaina chawk chhuak zawngah ke pen hmasa zawk in ni chung pawhin a ruka ralin verther takin ruahmanna in siam a. Min ta lo tir tumin chet in la thawh zui zel a, kei leh ka khawmi leh sa te chunga chuti taka duh chhia chuan dam hi i phu bikin ka hre lo ve. Mahse i kut phuar sak chung che in i lu zawng ka tan lo vang. Mipa leh mipa inhmachhawn dan dik takin nung lam atanga inphiar rukna tel lovin chem sen hum chung ngeiin kan buaina chu i han ching fel ang hmiang. Lungbuang lal hi chem rawn pe rawh u. A han ti ram zui hmak mai a, a awki leh a tawngkau han chhe dan atang chuan a ti mai mai hauh lo tih a ching reng mai a. Buanmual lal ang chuan a rilru a huaisen ve hauh lo a ni tih hriat takin Lalchawngsika chu a meng zau kawk kawk a. Buanmual tlangval ten chem an rawn theh thlak pawh chu chhar mai ngam lovin a ding kun zui nguih mai a. Lalsaithangrenga chuan, Chem kha chhar rawh le. I chhar duh lo a nih pawhin ka sat tho tho dawn che, a ti zui leh hmiah mai si a. Chutah zawng Lalchawngsika chuan pe hel dan kawng a awm dawn lo tih a hria a ni ngei ang. A theih anga rangin a thu hniam thut a. A hmaa chemtla chu chharin Lalsaithangrenga lam hawi chuan a tlan chhuak zui nghal a. Lalsaithangrenga pawhin a khaw tlangvalte chem rawn pek chu lo hum ve diam tawhin Lungbuang Lal Chawngsika chet han thawh dan chu a hmuh hmaih hauh lo. Chawngsika chem rawn vai chhuah tawk zawng chiah chuan a chem hum chu a han vai chhuak zui ve nghal zawk a. Chawngsika chem hum chu a leng nghal nawlh mai. Lalsaithangrenga chuan ring fiak thak hian I chem kha chhar ta che. Lungbuang ho hian fin kherek hmang lovin tumah in hmachhawn ngam hlawl lo va ni maw? I chem kha chhar thuai rawh, ka rawn thawk phei dawn e. Tih pahin a chem chu a vilik zawk zawk a. Lalchawngsika pawh chuan a chem tla chu rang takin a chhar zui ve nghal a. A chem chhar zo rawn ding chhuak chiah chu Lalsaithangrenga chuan sat zui nghal chawrin Lalchawngsika chu a lo indang hman ve hram a. Mahse, Lalsaithangrenga chuan a tawlhlat san hauh lo. Rang zet zetin a sat zui mawlh mawlh a, Chawngsika chu thei leh thei lovin a lo indang ve hram hram na, rei a inveng zo lo. Lalsaithangrenga'n na zeta a han chhuk vai nghek chu a chem hmangin lo dang leh mah se, a tha inhneh hek lo. A chem chu a hniam thla dawr a, Lalsaithangrenga chem vai tlang thlak chuan Chawngsika dar bawr chu zuk sat fuh hmanin Chawngsika dar chu zungli bawk dawn vel a zau hian a kak hlawih a, thisen a rawn luang chhuak nghal zawih zawih mai bawk a. Chutia a dar hliam atanga thisen rawn luang chhuak nguah nguah a han hmuh chuan Chawngsika chu a meng bial kawl kawl a. Thinrim avanga au ruai ruai chung leh meng buai nuaih chungin Lalsaithangrenga chu a rawn bawh let nghal buan buan a. Mahse, Lalsaithangrenga chuan fim kar a lo enin, Chawngsika chem rawn vai chhuah chu insaseng san turin a sir lamah a tawlh sawn zauh a. Chawngsika chemin boruak a rawn vai tlang puat lai chuan na zetin a chem hum chu a han vai chhuak zui ve nghal thawt mai a. Lungbuang Lal Chawngsika chu a nghing lawih a. A nghawnga chempui rawn tlum hmawk avang chuan a meng pual rawk rawk a. Thaw ri hrawi hrawi chungin a ṭhingṭhi zui rawp a. A hmui a lei nawr chawtin leiah chuan a tlu bawk khup zui a. Vawi hnih khat han inleng zui at atin a thi zui ta der a. Chutia lal meuh pawh zuah lova a han tluk zui leh takah chuan lungbuang upa ho hlauthawng chu ngawi rengin an hrawk bawk kal rawlh rawlh khawpin an chil an lem ri khawlh khawlh hlawm a. Lalsaithangrenga chuan Chawngsika chu chil han chhak khum zui thawtin, Lusei u leh nau karah indo leh inrun thu hla ah, thisen inchhuah tawn thu hla thleng pawhin thla tu thuhmun kan ni e tiin a chhe ber thleng em chuan tumah in kut an inthlak duh loh laiah verther taka buan mual khawm ang thak pawh pawi ti lova ruahmanna i siam man i hmu nih kha han ti bul hmakin Lungbuang upa ho lam a han hawi chu amah pawh en ngam lovin Lungbuang upa ho chu an lo kun hnuai mai hlawm a. Lalsaithangrenga chuan, Nangni ho pawh hi in lal rorelna tlang tawmpui a, a thu leh hla dawngsawnga ruahmanna siampuitute in ni lawm ni? Thi vek tlak zawngin ni mawlh mai e. Mahse Buanmual khua leh a mi leh sa te hi thisen chhuah chak a tui hal leh nun rawng kan ni lo hlauh a, in dam khaw chhuah pha dawn ta nih hi. Tunah hian in khaw lam panin kal vang vang rawh u. Khang ho pawh kha kal tir vek rawh u. Tiin Buanmual val ten an lo din chilh reng Lungbuang tlangval te lam chu a han hawi a. Chutia Lalsaithangrenga'n tawngkam a han nei takah chuan thi mai thei dinhmun a ding reng, lungbuang tlangval te leh upa ho chu hmanhmawh takin Vanglui kuam atang chuan an inthiar fihlim zui ta a. Lungbuang ho an kal liam hnu chuan Lalsaithangrenga chuan, Khaile, in milu te kha han la ula, An hmanrua silai leh fei, chem, in hmuh apiang kha la rawh u, in ta a ni nghal vek bawk ang. A han tih chuan Buanmual tlangval te chu an che zui nghal suau a. Ralzika erawh che sawn ve lem lovin a dinna ngaiah chuan a ding reng a. Chutia Buanmual tlangval ten lungbuang hovin an tluksan an hriam zinga an duh ang awm te an lak sup sup lai chuan Valupa Darkhupa chuan Ralzika chu rawn pan hnaiin, Ralzik, kha, hei hi i ta tur. Tiin silai chu Ralzika kutah chuan a rawn hmeh bel zui nghal chawt a. Ralzika na lo lak hnu chuan engmah sawi lovin a kalsan zui leh nghal mai a. Ralzika pawh chu lawm kher mai. A lo aw ruk ve em em silai a kuta a han hum ve ta mai chu a khi ve sak mai nghe nghe a. Lungbuang ho hriam tluk san zingah khan aw leh duh a nei lo bik pawh a ni lo va. Mahse a pa in a naupan lai atanga a zilh fo thinna bawk kha a rilru a lo lang lian lehin engmah a chuh zui ve ta lo kha a ni a. Mahse Valupa Darkhupa kut atangin silai fung khat a dawng zui ta nawlh mai chu a lawm hle a ni tih a hmel hmai atangin a lang reng mai. Lungbuang ho tluksan an hriam hrei te an khawm zawh hnuah Lungbuang tlangval te lu chu tan zui leh vekin an ruang erawh an awmna thlang lui kual laia li lian ve ang reng takah chuan an ke a lungṭawn betin an thlak pil diak a. Buanmual tlangvalte pawh himdam pial chu an ni bik hauh lova, mi sawmdawn ruang zawn haw tur an neih ve tho avangin hlang an han siam zui leh a. An thiante ruang zawn tur an peifel hnu chuan Buanmual kawtchhuah lungdawh a hnehna hla do chham hun nghakhlel rilru tak chungin pheikhai zang vahin Buanmual khaw lam chu an pan zui ta a. Vanglui an chhuahsan lai hian niin Vanlaizawl kal pelin khua pawh a chawhnu ruih tawh a. Ruang sawm vel zawn chung leh milu ak far chunga kal an nih avangin chak taka kal vut vut theih a ni lo bawk nen. Buanmual dai lungdawh an chuan kai meuh chuan thutmuan ar an khuang tan der tawh a. Heti mek lai hian khawchhung lamah chuan Buanmual mipuite chu an ngaih a tha zan tawh lo. A chhan pawh an khaw tlangval te chu chutiang hun thleng pawhin thawm an rawn nei ta si lo va. Khawchhung lo luah lumtu nu thenkhat te phei chuan lungbuang ho lakah an khaw tlangval te chu an tlu zo ta maiah ngaiin chutiang hun thleng pawh a thawm rawn nei ta lo chu thawm nei tura dam khawchhuak pawh an awm lo a nih an ring hman hial tawh. Vanglai hmang liam tawh. Ral nawk zawnga chet thawh ve thei tawh lo pa upa lam thenkhat te erawh chuan Vanglui atanga an khaw inkar hlat zawng leh a kal hun chhungte an hriat lawk diam avangin ngaihthat lohna em em an nei hran lo va. Mahse vanduai zawk atang thei reng an ni tih inhriatna an neih hlawm avangin thindam diai a awm chu harsa an ti ve tho mai. Khawchhung lama miten an khaw tlangvalte thawm ngai changa beng an chhi thup lai chuan Buanmual kawt chhuah lungdawh lam atang ngei mai chuan bawhhla chham thawm leh khawchhung khawk ruih ruih khawp a silai puak thawmin a rawn chhunzawm nghal zat mai bawk a. Bawhhla chham thawm leh silai puak thawm an han hriat rual rual chuan an tlangvalte chu hnehna changin an lo haw a ni tih hrilh chawp ngai awm hauh lovin An thawm rawn chhuah chuan a ti chiang nghal bawk a. Lawm avangin Buanmual mipuite chu an ri teng tung mai hlawm a. Buanmual nula ho chuan an tlangvalte an lo hmuahna tur, fenthlira zufang tuitling ken tur leh arke ziak te, tuibur al an hreh tur nen lama buatsaih nghal zung zungin pa ho thenkhat chu lal in lamah tlan khawmin Lalnu phalna angin lal in atangin darkhuang an la chhuak a, an vawtu vu hluah hluah a. Buanmual khawhlimna chuan a chim sang kher mai. Chutianga zankhua a lungdawh lam thawm leh khawchhung lam thawm a inchhawn tawn hluah hluah hnu chuan zing khawvar leilung pawh chiang kuanga a la hmuh theih hma chuan Buanmual mipuite chuan kawtchhuah lungdawh lam an pan sung sung a. Buanmual tlangval kawtchhuah lungdawha khawvar nghak te nen chuan an intawk khawm zui ta a le. Ri thei chi tin reng a ri hluah hluah a, kut beng leh haw haw thawm nen darkhuang tu vu luah luah karah silai lo kap leh dur dur thin thawm nen chumi karah arke ziak lo inban mawlh mawlh te Zufang tuitling thlum tui tak mai leh tuibur lo inhreh tawn zak zak tawk lah bo lo. Paphawk deuh thenkhat lah in rem leh rem lovah lam ka thai e tiin an lo lam dar dar mai hlawm a. Buanmual mipuite hlimna thang thawm chu a phone in a phone dul dul hi a ni ber mai. Heti mek lai hian an lungduhte lungbuang ho laka vanduaina tawh avanga khaw lama nungdam a lo kir ve ta lo te chhungkhat laina hnai leh an ngaihvarung thawn te erawh kil khatah lungchhe takin an lo insut hlap hlap hlawm a, an demawm bik hauh lo. An then leh rual ten hlim taka lungdawh an rawn chuan kai lai mek a, an tu leh fa, an bialpa te an hlim hmel hmuh tur awm ve tawh lo va, an ruang chauh an han chang ta mai chu hriatthiam leh tawrhthiam a har viau reng a ni. Buanmual mipuite chu ri hulh hulh chung zelin khawchhung lamah chuan an inzui lut ta. Khawchhung an luh hnuah pawh tumah mahni in lamah ṭin darh lovin Lalmual lamah chuan an chuang kai zui ta diak a. Lalmual an chuan kai hnuah pawh Lalsaithang reng atan pawh a thusawi na hun remchang awm thei mang lo chuan Buanmual mipuite chu an haw haw zui hluah hluah a. An thawmna zualpui a han reh duak lai tak chuan Lalsaithangrenga chu aw zang khai vah ah rawn tawng chhuakin, Buanmual tlangval huaisen te zara hnehna kan chang ta e. A han tih zawh rual chuan Buanmual mipui ho te chu an ri zui leh ta hul hul a. Mipui an han reh leh duak hnu chuan Lalsaithangrenga chuan, Khaile, kan tlangval huaisen te zara hnehna changin khawchhung kan rawn lut thei a. Chuvang chuan kan tlangvalte chawimawina hun nei lo thei kan ni lo ve. Tukin tukṭhuan ei khamah hian heng kan mi huaisen, Buanmual khaw tana an thisen far ral raih thlenga ṭang ngam te ruang hi zah takin kan phum ang. Heng Buanmual khaw tana nun hlantute hi kei Buanmual Lalsaithangrenga hian ka ngaihlu a, ka zah tak zet a ni tih lantirna atan an ruang pawh hi an in lamah laksawn rem ka ti dawn lo va. Van Duaita te chhungkua zawng zawng te pawh ka lal inah a rawn chuangkai nghal ula, in fate ruang hian an hun tawpah ka lal inchhung ngei rawn dai lut se tih ka duh a ni. Tin heng kan milu te hi ropui takin naktukah kan lam ang. Vawiin erawh chu kan pasaltha huaisen pialral pana min liamsan ta te pualin tumah in kul chhuahsan lo tur Sawi tawh ang khan a tuk leh ah ran lu kim khawng tluin heng kan milu te aihna leh hnehna kan chan lawmna hun kan hmang dawn nia. A han tih chuan Buanmual mipui te phur lutuk chu an zuang nawk nawk mai hlawm a. An Lalpa Saithang reng a sawi ang chuan Lalmual chu chhuahsanin mahni in lamah an ṭin dar ta hlawm a. Chhunzawm leh zel tur.